Helai super market ah hian thil ru an awm leh ta. Cctv an en a, hei hi June ni nga mi a ni a. Hei hi June ni sarih a mi a ni leh a ni. Hei hi June ni sawm a mi a ni a. Tikhian han en vang vang ta la, tunge thil ru thin tu chu niang le. Kena pa khi ni, Zuninga khian a ke ding lam a tuam a, a dangah khian a ke vei lam a tuam daih thung a, a dik lo a ni. He chawchhumtu hi tha a ni a, detective chuan heng mi pathumte hi a ringhlel nghal a. Pu Khana hian lehkha ka zir a, ka room ah ka awm char char alawm, engmah ka va hre lo ve aw a ti a. A nupui Pi Khana-i khian hla ring deuhin ka lo ngaithla a, engmah ka va hre lo ve a ti a. A nawmpui nu hian kei chu hmun ka ti fai a, choka lama thil thleng chu ka va hre lo ve aw a ti ve leh a. Tu ber hi nge tual that chu chu niang le? An awmpui nu khi a ni. Ngun taka i en chuan a khup vei lamah khian hliam thar lam ang reng tak tuamna hnu i hmu a, a mithah khan a bei let a nih hmel a ni. Heng zel tang te hian rawng hnawih an zir thin a, uluk takin anmahni vengtu khian an thil tih piang chu a enpui zel bawk thin a ni. Mahse, he mite pathum zingah hian han en mai a, tlan chhuah tumna nei an awm a. Engtin nge chu chu kan hriat thei ang le? Tu ber hi nge niang a chhan leh vang te nen han ngaihtuah teh le. Bina hi ni, a chhan chu rawng khi a hring vek a la, vengtu thawmhnaw rawng khian en ta la a hring vek a nia, chuvangin a kawr khi tih hrin vek a tum anga tichuan vengtu anga inthuamin chhuah dan a ngaihtuah a ni. He thlalak hi en chet chet ta la, mi tha nge nianga amah leh amah inthat zawk ning le. Amah leh amah intihlum a ni. A chhan chu a sam khuih khi kawngka hawn dal takin a awm a. Mi thah chu ni se kawngka inhawn pah khian sam khuih khi a awm sawn ngei ang. Ray hi party a neih laiin tha a ni a. Detective lo kalin uluk takin a han chhui vel a. Awle he mite zingah hian tu thah nge niang le? He pa thah hi ni, Ray hian a kawr them a la ken khi i hmu emaw? He mite nupa hian ui an nei a, inleng an nei piang kha a lo bauh ziah bawk a. Tum khat chu an pa ber chu thi a chhar a ni tlat mai a. A nupui chuan ka zing bazar hlanin a lo thi ringawt a, ka rawn hrethiam lo ve ti a. A thenawmpa hian a au thawm ka hria a, silai pua ka ri ka hre leh bawk a, chu bak chu thawm dang hriat ka va nei lo ve aw ti bawk a. A nupui nge nia nga an thenawmpa thah hi. Tual thattu chuan a ring ve rawh le. An thenawmpa khan silai ri leh au thawm chiah hria a, ui mi bauh ching deuh bauh ri kha a hre lo a ni. Chuvangin a nupui hian a that a ni. A nupui kha chu uiin a bauh dawn si lo va. Hei hi en vang vang la, mi thah nge nia nga amah leh amah inthat le. Kawngka hi chhung lamah a inkal a, chuvangin amah leh amah a inthat a ni. Helai park ah hian mi hausa pakhat chu thi a chhak a ni a, a bag vei lamah hian silai a kah a ni a, police chuan a en vang vang a. A inkap a ni. A ti a, detective erawh chuan. Thah zawk a ni. A ti a, tunge sawi dik zawk le? Thah zawk a ni. A chhan leh vang detective in a sawi hi lo en ang aw. A kut ding lamin pistol a hum a, mahse a bag vei lamah kah a ni a, a thisen pekna zawng zawng te khi vei lamah vek a ni. Chuvangin a inkap thei lo. Martin hi mu turin a inbuatsaih a. A tukverh a hawng a, kawngkhar a khar a, hmai phih turin bathroom lamah a kal a, chutih lai chuan a inah chuan mi an lut a ni tih a hre ta. Engtin nge hriat mai theih le? A chhan chu a darthlalang ah khian kawngka inhawng a hmu thei a, kawngka kha a khar zo chiah kha a ni si a. Han en vang vang la, hmanlai mi tu emaw tak an awm ve a, tui hi nge le? Hei hi a ni, a chiang zawkin i en duh em? A nih leh hetah hian hmanlai min awm ve leh a, tu hi nge le? He pa hi ni. Tu ber hi nge ramsa lem lem i hre thei em le? Hei leh hei hi nia, hei hi chu a mitmeng khi mihring mitmeng a nia, hei hi a hnungah zipper ni awm tak a awm bawk. He pa hi a kar chhungah thi a chher a nia, a kar chhung tla zawng zawng hi a in up vek sia, a taksa silai mu lut a, motor ah a ni emaw, a taksa dangah a ni emaw, silai na phuhna jen hnu hma leh silai mu hnu hma engmah a awm bawk si lova. A chhan chu hla tak atanga kah a ni tih a hriat a. Mahse, a motor zawng zawng chu a him pial bawk sia. Engtin nge ni theih le? A motor hi a chung hawn theih ang chi kha a ni a. Kah a nih lai hian a chung hi a inhawng a. Tichuan, misual hian a chung inkhuhna kha a hmet a, a tlanbo nghal ta daih a ni. He nu hian taxi lo tlan lai chu a lo phar ding a, tichuan a kal duhna hmun chu a sawi a. Chutia a titi mawlh mawlh lai chuan driver chuan a beng a ngawng thu leh engmah a hriat loh thu a sawi a. Chuti ni chuan tiin hmeichhia chuan a be chhunzawm ta lem lo va. Mahse in a thlen hnu chuan a beng a ngawng awzawng lo tih a hre chhuak ta hlawl mai. Engtin nge a beng a ngawng lo tih kha a hriat dan le? A chhan chu a kal duhna an in a hruai thleng thlap a, an in awmna sawi kha a hre reng tihna a ni. Helai tuipui kamah hian film tur an sut mek a, chutih lai chuan an motor ber chu ruk bo a ni ta tlat mai a. Amaherawh chu ni thum daih tur ei tur an la nei vangin an ngai pawimawh lem lo va, ni hnih hnuah chuan an zinga pakhat chu a thi ta tlat mai a. Mark chuan, Kan film chan tur script kha ka ziak tha leh a, engmah ka hre lo a ni a ti a. Eva leh Leah chuan kan film chan tur kan zir a, rehearsal te kan nei a, engmah kan hre lo an ti leh bawk a. Stephen hian games ka khel chawk chawk a, engmah ka hre lo a ti bawk a. John chuan kei chu mahni insawk bingin ka inkhung khang a, engmah ka hre lo a ni a ti leh a. Tunge rinhlelh awm ber ni ta le? Lia leh Iva hian rinhlelh awm ber niin ka hria, a chhan chu an film chan tur script kha Mark hian a ziak tha leh mek a ni a, chutih chhung chuan engtin nge rehearsal an lo neih theih le? He restaurant ah hian inthahna a thleng tlat mai a, customer zawng zawng te chu kovin thu an zawt fiah ta hlawm a. Luna chuan ka coffee man tur ka pek vel lai ania engmah ka hre lo a ni ti a. Ann chuan ka thil lei tur list ka en fel lai vel ania engmah ka hre lo a ti ve leh bawk a. Tom chuan bathroom hman ka tum a mahse mi an tam a ka intlar lai ania engmah ka hre lo a ni a ti leh a. Ben chuan, Ka phone in midang ka lo biak lai tak a nia, engmah ka va hre lo ve aw a ti bawk a. Tu ber hian nge dawt sawi le? Tom hian dawt a sawi ni. Customer pali chuan a awm a, bathroom hmang tura in line kher a ngai lo chiang sa a ni. Sunday tlai lamah chuan in pakhatah ruang chhar a ni a. Police chuan tu tih nge niang tiin a zawt fiah kual vel ta. A thiannu Claire chuan chhuna ka va tlawh lai chuan a la tha vek asin a ti a. A awmpui nu Melanin chuan post office ah ka kal lawk a, ka haw tlai lutuk a ni a ti a. A thenawmpa Jeremy chuan tlai lam tawhah in ka haw ve chauh a, thil thleng engmah ka hre lo a ti bawk a. Tu ber hian nge dawt sawi le? Dawt sawitu chu a awmpui nu Melanin hi ni. Sunday ni ah post office an hawng lo tlat. Kawngkhar panga kan hmu a, pakhatna ah hian sar lian hlawm tak mai a awm a, pahnihna erawh chuan sakei ril ṭam lutuk kum hnih chhung engmah ei tawh lo a awm bawk a. Pathumna ah chuan dragon mei alh phuh chhuak thei a awm bawk a. Palina ah hian mi thah hmangin a lo chang reng bawk che a. Pangana hi chu kham sang lutuk tak mai a nei a. Khawi ber hi nge hi mang le? Sakei kum hnih chhung chu ei tawh lo chu a thi daih tawh anga helai hmun hi him ber a ni.